Chanchin tha Johana ziak bung 15 a kan chhiar leh dawn nia. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Luka bungkua chang 23 atang a ni nga, In amah vengin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a cross puin mi zui rawh se. Tu pawh a nun him duh apiangin a chang ang a, tu pawh keimah vanga nun chang apiangin chu mi ngei chuan a hum him ang. Mi in khawvel hi a phumin nei sela, in ti boralin emaw, in ti che si sela, a tan ti nge sawn ang? Chang 62 ah, In Isuan a hnenah tu pawh lei lehna kut nghat a, hnung lam en chu Pathian rama mi ni tlak a ni lo ve, a ti a. Chanchin tha zawhna ziak bung 15 chang li atanga chang lian zoin Pathian thui lo ngaithla chhun zawng ang u. Keimah a awm reng rawh u, kei pawh nangmahni ah ka awm reng ang. Peng chu grep hruia awm reng loh chuan amah in a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimah in awm reng loh chuan in rah thei lo ang. Kei grep, kei grep hrui chu ka ni, nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah ka awm reng na chu Chu mi chu tam takin a rah thin, keimah lovin engmah an ti thei si lo. Mi keimah a awm reng loh chuan peng anga paih chhuahin a awm a, a vuai thin. In an fawm a, meiah an paih a, a kang thin. Nangni keimahin awm reng a, ka thu nangmahni a awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang. He mi avangin ka pa chu chawimawiin a awm thin. Tam taka inrah hian tichuan ka zirtir te in ni ang. Lalpan a thu kan za tan rawn min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hian min tawngtai duh u. Aw Lalpa, Thunglung ber kan Pathian min hmangaihtu. Tunah hian i thute sawiin kan ngaihtuah ho dawn a, kan zavaiin kan thusawi turte hmangin i thlarauin min pawl ta ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Pathian thu kan chhiar atang khan kan sawi tum kawng zawng chu hriat maiin kan ring a. A hmasa berah chuan Lal Isua zui chungchanga ka han sawi hmasa ta ila. Pathian thu chuan, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a cross puiin mi zui rawh se, a ti a ni. Kan chhiar phei zel chuan chang sawm Luka bungkua chang 57 atang khan Lal Isua zui duhte chung zui duhtute chungchang he a rawn sawi lang a. Lalpa ka zui ang che titu engemaw zat an awm a. A ti hmasatu chuan Ka pa mi vui tir zet rawh tiin Isua i hma. Lal Isua zui chu a duh ngei mai. Ka pa mi vui tir zet rawh tiin Isua hnenah a sawi a, a dil a ni. Amaherawhchu chu Lal Isua'n a chhanna chu mithiin anmahni mithi chu vui rawh se, nang chuan Pathian ram thu va hrilh darh zawk rawh a ti a. Tin a pahnih chuan, Lalpa, ka zui ang che, amaherawh chu ka ina mite tawng thain mi thlah tir zet rawh, tiin he chhuan lam a chhuan lam kha a tling hle a ni. A siam leh a, tin chutiang bawk chuan Lal Isua chhanna chu tu pawh lei lehna kut nghat a, hnung lam en chu Pathian rama mi ni tlak a ni lo ve, tiin Lal Isua'n a chhan a ni. Helai thu atang hian Lal Isua kan zuina kawngah hian kan zui Lal Isua Krista hian amah kan zui tura hi number one ah kan dah lo ang tih hi a hlau hle a ni tih hi a chiangin a lang chiang hle a ni. A pawimawh a ni tirh u. Zui zui tum tu hmasa kha chuan ka pa hi vui tir zet tawh. A pa boral, a pa vui a ngai. Mahse Lali chuan Pathian ram chanchin tha hril hmasa turin a lo ti daih mai. Thil pakhat leh chu. Ka ina mite tawng tha in i thlah tir zet rawh. Hun rei pawh duh loh hmel teh reng nen tawngkam tha ina mite han thlah zet a kha. Mahse Lal Isuan tu pawh lei lehna kut nghat a hnung lam hawi chu Pathian rama mi ni tlak a ni lo ve. Lal Isua hnung kan zuina kawngah hian zak kep ken tel. Isua hmel min min hmuh chian tirtu tur hi a tam thin hle in ka hria a. Kan zui Lal Isua Krista hian nitin Ama Kraws ngei pua a hnung zui turin nang leh kei hi zaninah hian min sawm a ni. China thuma hruai lama kan han sawi tak ang khan he Masi Sangati rawngbawlnaah hian keini pawh kan ni kual hle a, kan luh tir chuan a mi ka mam pawh kan hre bik lo a ni. Engtiangin nge Masi Sangati rawngbawlna chu kalpui anga engtiangin nge an tih thin ang maw tih kha a vai lam lamah te kan han awm ve thin avangin a tawng te chu kan han thiam ve zul a ni mai a. He Masi Sangati rawngbawlna ram chhunga rawngbawlnaah hian kan la tel tam bik lo a ni. Amaherawh chu ka testimony tawi deuh a kan zep lut ang a, hetia rawngbâwl tura Lo hriat thiam lawk ula. Hun eng emaw chen he kan pen chhuah ve tawh hnu hian Pathian kohna chiang leh zual zawk hriat tirin hriat tir mai ka dawng ve a. Helai nichina kan han chhiar tak ang khan Lal Isua hnung zuina kawngah, Lal Isua rawn kan bawlna kawngah mawhphurhna min pek. He khawvel, khawvel zawng zawng a kal a, thil siam zawng zawng ka nena hnena chanchin tha hril tura mawhphurhna min pek. Kan thawhna kawngah hian chhuan lam a awm thiang lo reng reng a ni tih hi min hmuh chian tir ve a. He Masi Sangkati rawn kan bawl hnuah pawh hian Hei a kan nupui hian min support tha em em mai a, he kohhran ho te min support na chu hran ni sela ah in hi kan awm hman meuh lo a ni. Chutiang khawp chuan kan han vak chhuak a, he rawngbawlna tur ruahman lawkna kan siam ni miah a lo ni mahse Sangkati rawngbawlna ah chuan ih a lo tam em em mai a. Zan te kan han tlan chhuak leh lo a lo a, a zan khawtai leh dar 12 ber dar khat tih te haw chang te pawh kan nei a. Chutiang zawng zawngah chuan he Pathian in a min hmuh chian tir em em mai chu. Lal Isua hnung kan zuina kawngah hian, Lal Isua rawn bawl, Lal Isua hna kan chhunzawmna kawngah hian lei lehna kut nghata hnung lam hawi hi A hnung kan zui Lal Isua Krista hian a duh lo a ni tih hi he chiang takin he kan hmu ve in kan hria a. Helaiah he rawngbawlpui te, kohhran mi te, he min hre chiang em em tu, min hmu chiang em em tu, thenawm khawveng ngai te rawngbawlpui te pawhin i ti mah mah deuh a ni te pawh min tih chang a tam a ni. He chungtiangah chuan ni e, a nia lawm. Kan han biak amaherawh chu kan program ang chuan kan han kal ve zel thei a, Pathianin kan nupui fanau te pawh a lo enkawl a, hei awm awm ngai mang lovin thutthlengah an laptop an mu nghal zel mai a, tikhan nu berena puak lawp lawp ngai lem lo khan Pathianin a lo siam a. He an mahni mutna tur an han siam a lukham an dah rawk rawk a, an thle a muhil zui chu chhunzawm thei deuh nghal zeuh mai a, chutiang chuan kan fate pawh min lo enkawl sak a. Ih he rawngbawlna ah hian ih kan zanin kan sawi duh tak chu Lal Isua hnung kan zuina kawngah hian mihring lam chhuan lam hi chu Lalpan a pawm lo tih hi ih. Zaninah hian kan sawi lansak ber duh a ni a. A dawm lehah chuan nitin Isua nen tih laiah kha Isua ke bulah hemi pahnih hi kan sawi kawp mai ang a, a rin lutuk loh nan. Nitin Isua nen chanchin tha chuan a ziak kan chhiarah khan chiang takin kan hmu a, Lal Isua'n amah leh amah intehkhinin Grape hrui tak chu ka ni, nangni a peng te in ni. Tichuan a sawi thla zel a, Keimah awm reng rawh u. Peng chu grape, kei pawh nangmahni ah ka awm reng ang, peng chu grape hrui a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimahin awm reng loh chuan in rah thei lo vang min ti a ni. Lal Isua Kristan a rawngbawlna chhunzawm tur min pe. He khawvela la hre lo te leh khum zawi ban uai tha tawh te chawp thar a Isua ke bula hruai kir leh tur hian kan zawm tur chu tunge ni? Lal Isua lo chu zawm tur a awm lo. Lal Isuan kiangah kan awm reng lo chuan a ke bulah kan awm reng lo chuan Eng anga pastor thiamna nei pawh ni la, Kohhran upa te, rawngbawltu te, evangelist te, thusawi thiam tak tak pawh ni ila, Lal Isua nena kan inzawmna that loh chuan rawh u, grape hi a hruipuiah a rah ngai reng reng lo, in lo chik tawh ngai em? Grape ching ching thin te kan awm chuan lo en chiang ula, a hruipui chu a kal zur zur mai a, chuta tang chuan peng hrang hrang a chhuah a, chu pengah chauh chuan a rah thin a ni. Lal Isua hi kan hruipui, kan kungpui a ni a, keini a peng te kan nia, rah chhuah tu tur chu keini hi kan nia. Mahse, rah kan chhuah theihna tur chuan a kungpui Isua Krista kan zawm tlat a ngai a ni. Keimah awm reng ro keimah, kei pawh nangmah nia ka awm reng ang. Tih hmasak tur min pe a ni. Nangmah nia ka awm reng ang, nangni pawh keimahin awm theih nan a ti lo. Keimah awm reng ro u min ti hmasa a, chutah chuan kei pawh nangmah nia ka awm reng ang a ti chauh. Keimahni lamin kan tih hmasak tur a ni. Mi keimah, keimah lovin engmah in ti thei si lo, min ti ni. Lal Isua Krista kan rin a hian, a hnung kan zui a hian, nang leh kei hi min hre chiang em em a ni. Min hriat chian na chhan em em chu maw, nangmah leh keimah angah khan a rawn chang tawh tlat a ni. Mihring dinhmun zawng zawng hre chiang tur khan a thil siam mihring te ah a lo chak tlat a mai. Chuvang chuan kan chak lohna te, kan fel lohna te, kan famkim lohna te, kan bawlhhlawhna te khang zawng zawng kha Lal Isua Krista hian min hre chiang em em a, keimah awm reng lo min ti a ni. Keimah in awm loh chuan peng chu Grape hrui a awm reng lo chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimahin awm reng lo chuan in rah thei lo ang a ti. Kan zawm kan kungpui Lal Isua Krista hi kan zawm tak loh chuan nitin a ke bulah kan tluk luh zel loh chuan hei kum thar Pathian khawngaihna avangin kan chuang kai a, Pathian ni hmasa ber chu kan hmang zo leh ta ruai chu a ni mai. He kum 2026 ah hian nitin Isua nen kan hun hi hmang ang u. Nitin Isua ke bulah i tlu lut thin ang u. Lal Isua Krista hi kan nghen tlat a, kan zawm tlat chuan Isua zarah, Krista zarah keimahni kal tlangin rah a lo chhuak dawn a ni. Zaninah han a pawimawh hle mai te rawh u. Nitin Isua nen lo hian hun hi kan va han hmang tam tehlul em. Isua nena hun hman hi kan nei tlem zawk emaw tih mai tur khawpin Tunlai khawvel changkanna leh finna a thil chi hrang hrang ten min tuam a ti rawh u. Isua nena hun hmanna tur a hun nei lo khawpin kan buai, kan phili buai a, zan khawtai reng thleng thlengin ti rawh u. Hei vang hi lianga kan thlarau nun te hi a chauh em em liang le. Hei vang hi lianga kohhran ho te pawh kan har lei thei lo i liang le ti rawh u. Kan zawmpui, kan zawm tur dik tak Isua kan zawm lo va. A ke bulah kan tluk luh fo thin loh vang hi nia nga. Keimahni atangin midang ten rah ei tur an hmuh thei lo. Zaninah hian keimahni theuh loin ngaihtuah ila. Lal Isua hnung kan zuina kawngah hian kan hmaba theuhah hian harsatna te, manganna te, hlimna te, lawmna te, thil chi hrang hrang nitinin kan ram a chhawn dawn. Engtin nge tih kha tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin a ti. Hrehawmna te hi kan Pathian hian kan tuar a phal a ni, thihna hian pawh kan tuar a phal a ni. A hnung kan zuina kawngah hian amaherawh chu amah nena nitina kan len dun a, a ke bulah kan tluk luh fo chuan Lal Isua hnung kan zuina kawng hi bum boin lang thin mahse chu kawng bum bo chuan hlimna min pe dawn a ni. Chu kawng bum bo phenah chuan Isua hmel duhawm a lo lang dawn a ni. Chu harsatna phenah chuan Krista hmel eng a lo lang dawn a ni. Chu Krista eng chuan keimahni min chhun eng a, keimahni atangin mi dangten ra ei tur an lo hmu dawn a ni. Zanin ah han a pawimawh hle mai tilo u. Kan zawm lo tur zawk, nun kan neihna tur atana kan zawm lo tur zawk, rah tha kan neih kan chhuah theihna tur atana kan zawm lo tur zawk. Khawvel thil te hi kan zar zawm nasa lutuk a tilo u. Setana duh zawng te hi kan zar zawm nasa lutuk a. Kan rawngbâwl lah pawh midang ten ei tur an hmu thei lo va. Kan nitin nunah pawh midang ten keimahni changin malsawmna an dawng thei lo. Ka ta, ka ta, ka ta kan ti vek mai ni tawh. Mahse, nitina Isua nena leng dun thin te, Isua ke bula tlu lut thin te nunah chuan midang ten ei tur an hmu a. Rah tlang tur an hmu a. Engtin nge Lal Isuan a tih kha? A rilchang lai taka theipui kung rah nei lo a hmuh kha a hau a, kha theipui kung khat hi mai. Keini pawh vawinia hian nitina Lal Isua hnung kan zuina kawngah hian Amah nen kan len dun loh chuan, ram kan chhuah loh chuan engtik a mawni ah hian kan thih hun a la thleng dawn. Chumi hunah chuan kan duh loh thleng thleng hian sual hian min hnuk liam ang tih ka awm a. Chuvang chuan chutiang a thlen lohna tur chuan nitin Isua hnung kan zuina kawngah, a rawng kan bawlna kawngah Kohhran ang te, fellowship ang te, Mimal ang pawha Isua Krista hnung kan zui a rawng kan bawlna kawngah hian Krista ke bulah i tlu lut zel ang u. Kan chakna hnar chu amah chauh hi a ni. Khawvel fin leh thiamna neih te chu a tha teh lul mai. Amaherawh chu Krista nen, Isua nen a nih loh chuan chapo puina mai a ni. Chapo uan thuanna mai a ni. Mahse Isua nen a nih chuan finthiamna zawng zawng te hi Lalpan a ropui nan a hman chuan midangte tan nasa leh zual zawkin malsawmna a thlen thin a ni. Chuvang chuan zaninah hian Isua hnung kan zui nawk ang a, a rawn kan bawlna kawngah Isua ke bulah tlu lut zel ila, Kan harsat, kan manganna te, kan hlim, kan lawmna zawng zawng te Isua ke bulah thlen zel ila. Tichuan, kan ke pen min chhe dik sak ang a, kan peng bo tur min veng ang a, amah kan zawm tlat chuan Thu min tiam ang ngeiin amah kan awm reng chuan Lal Isua chu keimahni a cheng ang a, keimahni a awm ang a, tam takin kan rah ang a, engtin nge chang tawp ber khan a tih kha. He mi avangin ka pa chu chawimawiin a awm thin, tam taka in rah hian chuti chuan ka zirtir thei ni ang a ti. Krista tana tam taka kan rah hian a zirtir thei. Chu mai a la ni lo, Pa Pathian chawimawiin a awm dawn a ni. Chuvang chuan zaninah hian nitin Lal Isua hnung kan zuina kawngah hian a ke bulah tu lut ila, Isua nen kan hun hman hi hmang ila, khawvel nena hun hman ai chuan Isua nena hun hman hi a tha zawk a ni. Chu chuan he khawvel piah lam chatuan thlengin, Nun min pe dawn a ni. Chu Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua hnung kan zuina kawngah hian chhuan lam fahrah te te a tawng mawi lo ni lo sela, a hnung kan zuina leh a rawn kan bawlna kawnga min ti bahlahtu thei, min ti bahlah thei chi hrang hrang te hi Isua hmaah chuan lam a tling lo. Lalpa nen khang harsatna zawng zawng te kha kan tawn zawk ang a, a ropuina lo lang ang a. Chu kan rawngbawlna chuan midangte ah malsawmna thlen zawk dawn a ni tih hi zaninah hian hre thar leh ila. Chutiang taka hmei tur chuan he kum 2026 kum bul kan tan atang hian nitin Isua nen Lal Isua Krista kraws put tlat chungin a ke bulah chu lut tlat chungin He rawngbawlna a hnung kan zuinah hian hma i la zel ang u, ke i pen zel ang u tiin kan insawm a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zan tan malsawm rawh se. Amen.